Tun tumah hian tawn mak leh ngaihnawm tak mai Sophia-i pa ziah kan ngaithla dawn a. A tawp lam deuhah hian Sakei ai kaih tiin ka chhiar a, hei hi Sakei ai kaih tih tur ni awm tak a ni a, a bul hrum a bul thum lamah chuan amaherawhchu mi tam takin Sakei ai kaih tih ang zawng te pawn an lam ve tho bawk a. Kan sawi tawh ang khan ai kan han tih atanga rawn chhuak a nih hmel avangin ai kaih tih hi a dik dan tur ber ni awm tak a ni. He ka thu ziah kan chhiar hma hian khua leh a veng sawi lan hi a rem dawn lo va, chuvang chuan thup ta mai la. Ka pu thil tawn a ni a, keimah tawn angin kan sawi mai ange. Kei hi satcha nuam ti em em mai ka ni. Ka hman phawt chuan an tlan deuh a ka hriat ah chuan i he lo in ka kal peih mai zel thin a, a hlat leh hlat loh lamah chuan harsatna ka nei teh vak lo, ka kal mai zel a ni. Chutia satchanga hun te hmang chho ta na fam chuan ka kap chho ve ta zeuh zeuh a, ka kah tlang lawn ber chu Sakhi leh Saza hi a ni deuh ber mai. Kum sangha zakua 72 chho vel a ni a, kan khawthlan mual liam maiah chuan sunhlu kung rah em em mai hi kan ram vah tumin ka hmu hlauh mai a, Sava in an tlan leh tlan loh chu a hmunah kalin kan chian a, an lo tlan reuh khawp mai. Sakhi hniak pawh a lo tam em em mai bawk, a chiar deuh dup mai a ni. Chan ngei chi a nih dawn hi tiin phur em em in a channa chu kan siam ta sawk sawk a. Ka chhak lawk thingse kakah chuan ka siam a, rem fahran hian thutna ka siam a ni. Tlai chan ngei tumin ka haw leh ta vang vang phawt a, chumi tlai la la chuan ka chang ta nghal a. Kan chang deuh reng rawn a, a rawn chhawm vel ka ngaihah pawh chuan a la rawn chhuak thei reng reng lo mai. Ka rilruah chuan sa te hi chu chhuah hma leh chhuah har deuh tum te pawh an nei thin alawm mawle ti rilru chung chuan ka chang ta fan fan a. Rei pawh ka thut leh hma chuan ni chu a tla a ni deuh der mai. Thlamang lai a ni bawk a, a thim em em leh nghal. Ka sa chanah chuan rilru pe takin ka awm a. Beisei em em a, ka ngei tum a, ka thut ngawih kar lai chuan kan piah deuh atang chuan thawm a rawn ri phei ta sal sal mai. Kap mai thei tur chuan ka lo inring khawp mai. Mahse, ka sachana sunhlu a rawn thleng phei ta tlat lo. Thawm pawh chu chawp leh chilh chuan a reh ve leh ta daih mai bawk. Ka rim te hi a hria ang a, a rawn tlang phei mai ngam lovah ka puh deuh a. Chutia a thawm ka ngaihsan a, ka beng ka tun hru hru lai chuan ka vei lam mual atang chuan ka lam pan chuan a hma ang bawkin a rawn ri phei leh ta a. A hma ang bawk khan ka sunhlu kung channa bulah chuan a thawm chu a reh leh hmak mai. A awm dan chu mak ka ti deuh a, a chhan chu a thawm ka hriat hmasakna kha ka ding lam mualah a ni a, a reh a. Tunah ka vei lam mualah ka hre leh si. Pahnih an ni ang ka ti rilru a, ka ngaih chu a tha tawh chiah lo. Ngaihṭha lo ang reng taka ka awm lai chuan ka sunhlu chahna zawn mual dung thla atang chuan a rawn ri chho leh ta rek rek mai. Chutia thawm rawn ri chho zel ka lo ngaihchan kar lai chuan ka sunhlu chahna hnuaiah tak mai chuan a tawp ta chat mai le. Chutah le kei ka lo inring tawh bawk nen thawm ringa lam chu ka sih det chuan kan chhun ta le. Sakhi pachal em em mai hi a lo ding reng mai a nih chu. Uluk tak mai chuan ka tin vang vang a, ka kap dawn chiah tihah chuan Sakhi kha mihringah a rawn chang ta nih chu. Ka phu nasa lutuk chu ka per deuh dawrin ka hria. Ka silai pawh chu rang deuhin ka la thla nghal a, ka hmuh sual mai mai a ni ang a tiin ka sih det chuan kan chhun leh ngat a, mahse a mak lutuk, hmuh tur reng reng a awm leh tawh lo. Ka mit vai mai mai a nih te chu ka ring leh deuh a, ka ngaih chu a tha lo kher mai. Kan thu leh ang ren rawn a, rei ka thu lo, ka thlang atang bawk chuan a rawn ri chho leh ta. Ka sun hlut chahna hnuaiah bawk chuan thawm chu a tawp leh ta chat mai. Ka sih det chuan ka chhun leh ta ngat a, a mak lutuk a ngai ang bawk chuan sakhi chal em em mai chu a rawn ding leh tawh. Ka kap tho tho ang che ti rilru chung chuan ka silai chuan ka tin ta vang vang a. Mahse maw sakhi a ni lo, mihring ngei a ni. Ka lam a rawn hawi ta run mai. Tun tum chu ka hmu chiang kher mai. Kum sawmliam ta a ka thianpa thi tawh ka dawm hlum ngei mai kha a ni tlat. Ka sih det chuan ka chhun ta reng ringawt a, mahse a mitmengah khan min tihnat tumna pawh a nei lo va, reilo teah a tham ral ta riai riai mai a ni. Ka inngaihtuah chhuak thut a, E, zanin chu ka sachanin awmzia a nei dawn lo a nih hmel tlat mai a, tiin ka sachana thingsia atang chuan ka chhuk a. In lam pan chuan ka haw ta vang vang mai a ni. Ka thianpa ka dawm hlum ngei mai ka hmuh khan keimahah hlauhna pakhat mah a rawn awm lo va, ka thianpa a ni tlat a, engtin mah min ti lo bawk nen. Mahse, vawiin thleng hian kha ka thil tawn kha mak ka ti em em mai a, ka rawn tarlang ve a ni e. Sapui ai kaih. Ka thu rawn sawi tur hi kum saka zakua 72 a ka pa leh a thiante pahnih tawn a ni a, ka pa hian min hrilh thin a, ngaihnawm ka ti thei em em a, ka thiam ang tawkin ka rawn sawi ve dawn a ni. Kum saka zakua 72 kum hian Bawma dar zo chu lo ah kan nei a, a rama tha in a leng rei bawk a, Kan buh leh thlai te pawn an ngeihin kan thar hlawk khawp mai. Buh, bal, thlai a tam mai, an tha em em vek a. Buh seng a lo hun a, kan han seng a. Kan buh leh bal te in lama kan thlen vek hnu chuan ka thiante pahnih sawmin vaithang kam chu ka rawt a, anni pawh an lo phur khawp mai. Christmas te a lo hnai tawh bawk nen ka thiante pahnih nen chuan kan chula vaithang kam turin phur tak mai chuan zan hnih thum riak turin riah chu fai tam el awlh nen phur tak chuan kan liam ta a. Kan chul hi a hlat deuh avangin kan chhuak hma reng kha a ni a, kawngah chuan kan titi nasa mai. Kan kal zel a, rei tawk fang kan kal hnuah chuan kan tum ram kan lo chu kan thleng ta. Kan vaithang kamna hmun tur kan lo chul pawh chu kan thleng ve ta. Chutah thlamah te chawl hahdam teh tehin thingpui te kan han lum a, kan inzawh hnuah chuan zial te chu muang chang chuan kan han zu leh a, kan zuk zawh awm velah chuan kan rap chung kan en vang vang a, chutah aw han then pah chuan, Thiante u, hei thing tuah tur a awm tlat lo mai a, chuvang chuan thangte kan kam hma hian hawh teh u, thing i fawm phawt teh ang u khai. Pi leh pute phei chuan an lo sawi thin a, khawi hmunah pawh ram riakin kan khawsa a ni thei e, chin hriat a ni lova, thing hi zan khat tuah tlaivar thak daih tur hi kan fawm khawlin kan nei ngei ngei tur a ni tiin ka thiam ang tawk chuan kan sawi ve luam a. Ka thiante pawh chuan, Ni e, a dik chiah alawm tiin thing chu zan khat tuah tlaivar daih zan tur chu kan fum khawl a. Thlam rap chungah chuan kan ha khat ta tlat mai. A thente phei chu thlam chhungah chuan kan tung bawk a. Chutia thingte fawma thlama kan seng fel hnu chuan khua te pawh a lo tlai deuh tawh bawk nen kan thang ken te chu kan han en fel a. Thingpui te in pah chuan kan han thu muang leh ang ren rawn a. Kan vaithang kam tur chuan lo zau hran hranah chuan kan inzui ta. Kan thang ken a tlem deuh bawk nen reilo te ah kan kam zo ta reng bawk a. Chutia kan kam zawh takah chuan thlamah zanriah buatsaih in kan chho ta hlawm a. Eirel te kan buatsaih hnu chuan kan han ei ta mawlh mawlh a. Thingpui hang te in khawmuang leh in kan han thu hahchawl in kan han hahdam leh a. Kan thang kam lam te en tur chuan kan inzui chhuak leh ta tham tham mai. Kan han en a, kan kam belh zel bawk a. Kan thangkam te kan en zawh chuan thlam lam pan chuan kan inzui chho leh ta. Thlamah chuan kan sa zawh te chu kan han bun a, a lo tam ve phian mai. Zupawlah pawh a lian tlang khawp hlawm mai, kan lawm ve em em a. Chutia kan sa zawh te kan buaipui mawlh mawlh lai chuan kan lo mual let liam atang chuan hmeichhia hi a rawn nui ta awr awr mai. Vawi hnih vawi thum lai a rawn nui a ni. Kan lam panin a ni leh nghal a, kan ngawi thap a, eng thawm nge tia inzawt pawh kan awm lem lo. Chutah tuibur hmuam da an tih ang awm velah chuan kan thianpa kan naupang ber Hminga chu a mut a chhuak ta em em mai a, a bu leh lawp lawp thin. Thil awm dan chu a tha lo tak zet a ni. Upa ten an sawi fo thin ka hre chhuak. Sapuiin mi a ai kaih chuan an mut a chhuak thin tih chu ka hre chhuak a. Ka thian Pasawma hnenah chuan thil awm dan hi a fuh lo tlat tiin ka va hrilh a, ani pawn hrethiam takin a buaithlak dawn khawp mai, engtin nge ni dawn ni a ti ve a. Kei chuan kan thian pa hminga hi sapui hian a aikai a ni, ven a ngai dawn a nia aw tiin ka hrilh a. Ni e, thian chhan thih ngama tul te chuan kan nih nih kan ni mai ang chu a lo ti ve bawk a. Thlama kan thing fawm te chu kan tuah hluah hluah mai. Kan thiana bulah chuan thu dun reng chung chuan kan chempui chu kan inring khawp mai. A tul huna hman theih tur chuan kan hum dun ran mai bawk a. Mei chu tuah eng zualin kan chhawm pah zel bawk a, mahse han alh rem hun a awm lo thei si lo. Chutia kan mei tuah a rem a, an thim lei lawk lai chuan Sapui chuan kan thlam chu a rawn kal hual ta mai. Chu veleh kan mei tuah te chu kan han chhem al leh a, Sapui meuh pawn mei chu a zah a niang chu. Thlam atanga hla lo te ah mei engin a en phak loh deuhna ah chuan a inthiar fihlim ve a. Chutiang chuan tumli tum nga vel chu a awm a, zan a rei duh khawp mai. Kan mei tuah lah a alh eng reng thei bawk si lo. A alh loh deuh apiang chuan Sapui chu thlam hnuaiah a rawn lut hman zel mai. A va han mang an thlak tak em. Kan tih ngaihna hre lo chuan plastic te chu kan beng rih a, kan au chel chul bawk nen. Chutiang thawm kan han nei zet zawng. Sakei hi pi leh pu ten sapui an lo tih hi a dik khawp mai. Min kian san ta a, min kian san atanga rei pawh ni lo ah khua a var ve nghal bawk. Kan thianpa mu pawh chu lo harin a rawn tho chhuak ve a, Thiante u, in va tho hma ve te chu a la rawn ti ta deuh deuh. Nizanah khan kan sazu awh te kha kan puah si lo va, puah ila kan puah nge aw a rawn ti a. Chu veleh kei chuan, A ni lo ve, zingkarah hian kan thang te en leh phawt ila, chutah kan puah vek zawk dawn nia, tiin ka sawi ta zawk a. Ni e, a dik chiah, kan lo sawi mai mai a, tiin thianpa Sawma chuan min rawn tui hnih ve bawk a. Kan thang te chu en sawk sawkin kan sut nghal zel bawk. Kan hmanhmawh ru khawp mai. Zan lama kan thil tawn teh nuai avang khan ka awm a nuam thei thak lo. Kan thang te chu kan sut vek a, thlamah chuan kan sazu awh te chu puah sawk sawkin tukthuan siamin hminga pawh a buai khawp mai. Kan puah zawh meuh chuan tukthuan te chu kan ei nghal a, kan thianpa hminga hnenah chuan sazu awh tur duh angin a awm lo em ai tih chhuan lam siamin in lama haw kan rawt thlu ta a, tluang takin in kan thleng a, kawng lakah tibuaitu kan tawng lem lo. In kan thlen hnu chuan intifai sawk sawkin ka thiante pahnih pawh chu kan inah an rawn lang ve nghal zat bawk. Kan ti ti a, Hminga sakei ai kaih pa bulah chuan thil awm dan a tir atang chuan kan han hrilh ta a, kan ven dan te, Sapuiin thlam a rawn kal hual dan te, engkim mai kan han hrilh takah chuan a hlau kher mai. Chutah rawn tawng chhuakin, Nangni chu awm ta lo ula chuan min seh ngei ngei dawn a nih chu tiin lawmthu te chu min hrilh leh a. Ka nunna chhantu in ni a tiin zanriah ei turin min sawm a, an arpui tui lai min talh sak nghe nghe.